Mizofootballnews video lo clear to zong te kan channel hi milo subscribe sak ula kan video te hi milo like sakin ichan football tu te na khan milo share sak ve don ya SOP zom chung zelin ni man nom vek ule football khovela player shale le hun atheng meka tap shang ten in khel bulchan le toma se thuthang tam tak apung chauzel transfer news athar berber ilongai thang Paul Pogba an khoitlap nge apandon Manchester United player poimo tak Paul Pogba chuan United tlapa thlasom pahnih dei che contract anei to a Real Madrid le PSG te chuan Pogba an nge event hle Manchester United chuan Premier League an first game a Leeds United chu 5-1 ngotin an hne ani kha game a khan Paul Pogba poimo zia chu United fans se chuan an hu in an shechiang ome Hei wang hian United fans se chuan tlap nge na Pogba hi contract thar zia pui ngei turin an nor na sa sot hle Paul Pogba an Manchester United a contract thar zia adu lawani chuan next transfer in hona Paris Saint-Germain chuan Paul Pogba chu kar khata euro 600,000 chuang lo turin thlem an tum ni in independent chuan an tar lang Media shangin antar landanin Paul Pogba chuan Manchester United how to te hna tlap chwa san adu thu asoi ni in atar lang na sa hle thu chiang engma ala umlo thung Paris Saint-Germain chuan UCL champion ngei tumin an Indian chamek zel tun summer transfer in honline Gini Wijnaldum Ramos Messi Hakimi le Donnarumma an laluto Next transfer in hona PSG chuan Napoli defender Kalidou Koulibaly le Manchester United player poimo tak Paul Pogba te chu an top target ni tura ngai an ni Real Madrid chuan Paul Pogba chu an lak lu thei anin be save bok Real hian an midfielder te kumlama an upato ti sha in midfielder no pangjok te lak tumin players chajok an chong ve mek bok Mino Raiola chuan Paul Pogba hi United a acham chun zom tir zel don nge tap dang in biak na nei pui atum zok tun achanga hun rei lo te hnuwa engkim achiang tura ngai ani Chelsea Academy star chuan Mourinho a finta AS Roma chuan Tammy Abraham an lalut felta a Abraham hian euro 40 million plus euro 5 million add-on in Italy tapian an sign ani Abraham hian Roma tan hian kumsang ni somni paruk thleng dei contract sign in season khata euro 4 or 5 million a hloang Chelsea hian Tamia hian buyback clause euro 80 million anda bokani contract pot sei du law Mbappe France rolled hard du Kylian Mbappe chuan PSG a contract ala po sei chun zom lo zela Real Madrid apandon ni a soithom atamta Real Madrid hian euro 150 million vela laklu anin huam ni a soi ani a PSG hian contract an zia thar pui ani lo chuan nakum loka athlonin Mbappe hi achuak theidona tunlai football player chaber pol ani awangin sum engma mulet lawa PSG hian an chhuatir arin omlo hle Sky Sports News chuan antar landanin Mbappe hian PSG nen contract thar chungchanga an na inrem lo chan chu Mbappe du dan hi PSG hian an pompui theilo wanga ni anti a Mbappe hian team in el tak engtiklai po a champion tumreng team adu a heiba ka hian report in atar landan chuan Mbappe hian Barcelona a Messi Portugal Ronaldo ang dewa team 10 ama enturin adu a anin khel hi ama hwala in khela team zinga apoimo ber star player ni adua PSG hian Neymar le Messi an nei bok awangin board lampangin player pakhat du dana team set chu an theilo thu in an chang ani ome transfer hun reilo te in hon chung hian engkim achiang man tura ngayang Ronaldo an Juventus sa kumsang hi somni panhi thleng dei ba contract anei to law Real Madrid le Paris Saint-Germain te chuan Cristiano Ronaldo laklu andu ni in thuthang umma se thubel chian dol lo mai ni in alang Real Madrid manager Carlo Ancelotti chuan Cristiano Ronaldo hi Real Madrid legend ani kaza hlebok Cristiano Ronaldo hi tun summer transfer a laklu tumna kanei law tuna chuan Real Madrid malam hun tur hi kan clear ani ti asoi
Paris Saint-Germain chuan Barcelona star player Lionel Messi an lak lut nu in Ronaldo an la le don ti thom atam hle. PSG chuan Ronaldo lak tumna an nei lo. PSG president Al Khelaifi chuan Mbappe a chhuatir don ni in Paris media te chuan an tar lang bawk. Juventus chuan Cristiano Ronaldo chu contract thar zia puyan du. Ronaldo hian kumsang ni somni pahnih June kha thleng dei chia Juvia hian contract anei to. Real Madrid le Paris Saint-Germain club hne na changin Cristiano Ronaldo dorna official tak engma an la omlau thu Juventus chuan an soi. Report chen khatin an tarlan danin Manchester City chuan kumsom thum paruka upa Cristiano Ronaldo chu euro 25 million a laklu an du ni in an tarlang. Manchester United chuan Cristiano Ronaldo laklu an tum ve thau ni in Corriere dello Sport chuan an tarlang bok.